tha tu an tih kan nih theihna atana a pakhatna ah chuan kan tih tel lovin amahin thim thuneihna laka ta min ti chhuak a, a fapa hmangaih taka ramah min chen tir. Tikhan a tawi thei ang berin pakhatna kan duh tawk ang a. A pahnihnaah chuan mi ina a chhe lai siam thatute an tih kan nih theih nan chuan mi a sual ni loin mahnia awm sual kan hmuh fiah kan man a ngai. Hla khat khawm bung nih chang 15 ah min man sak rawh u sihal te sihal note te. Grape huan ti chhetu chu kan grape huan a par vul mek si a, khalaia sihal sihal note a tih a kha. Leilung dahna sihal tak tak ni mai lovin nangmah awm sual a kha a ni. Zaninah helai thuruk te hi kan man fiah ka duh a. Mahni awm sual i man loh phawt chuan i thlen thui pauh leh i hnawksak thui ang. Mahni awm sual man fuh mi piangthar te ve thung chu an thlen chiang piangah midang tana malsawmna an ni thin. Hallelujah! Mite mal va sawmtu chauh an ni lova, midangte tana malsawmna thlentu an ni thin. Jakob-a nuna ka duh em em chu Labana in a va thlen khan Jakob-a avangin Labana chu a neih thil a lo pung. Labana inah khan malsawmna a thlen. Josefa nunah pawh mawi em em chu Potifara inah khan Josefa avangin Pathian malsawmna a thleng. Engvang nge thim thuneihna laka ta chhuahna an chan vang chauh ni lovin mi a sual chauh ni loin mahni a awm sual an man. Kan rama lungchhiat thlak em em chu mahni a awm sual hmuh kana mi sual hmuh. Mahni a awm sual man lova tute emaw sual man ching. Hakha van sipai in ni lova police in ni. Pathian hian police a mamawh lo. A bo zawng votu, a huat zawng hawtu sipai a mamawh. Hallelujah! Mite malsawmtu chauh ni lova mi dang tana malsawmna thlentu. Hlimna thlentu, lawmna thlentu, damna thlentu i nih theih nan mi a sual chauh ni lo nangmah awm sual i man a ngai. Mahnia awm sual man loh pawizia chu Johana bung riat i chhiar chuan i hmu ang a. Chang thumah khan lo chhiar la. Farisai te chuan hmeichhe pakhat a ui rel lai takin an man a. Kan hriat fuh lo a hlau lutuk a, a ui rel lai takin a nian man ni. Ka ngaihtuah thin a buaithlak ve ngawt ang. Mana te tan pawh buaithlak, mantu tan pawh buaithlak. Kan thianpa na tia lo, khami a lai taka va man kher kher a si sual thlak lutuk. Zawh hnuah pawh man se ui rem an. A lai taka va man kher kher. Mahse hei an kawng lehlamah chuan Pathian khawngaihna mak zia lantir. Nang leh kei pawi tak takah kan sual zawh hnu nghakin min khawngaih dawn che la, sual zo lova thi tur te. Chu chu Lalpan a hriat avangin misual kan nih laiin min khawngaih. Heng lai Pathian thuruk inphum ru te hi Lal Isua hnenah an va hruai a, zirtirtu he nu hi a ui rel lai tak man a ni. Mosia dan en chuan den lum tur a nen nangin engtin ngei tih dawn sawi rawh. Lal Isua ding chu leiah a thu a, a kutin thu a ziak a. Helaia Isua thuzia hi Roman Catholic Pope pakhat chuan Adama atanga thil tisual tawhtute hming kha Isuan a ziak. Se Bible ah hian hmuh tur a awm lo a. Kan thian pakhat ve thung ka chuan khawnge a mipa teh tih a ziak e tia. A awm lo ve ve chuan kei ka awih deuh zawk a. A uire man a pa tel lo nu chuan man kha a mantu lam pawh chiang lo a ni. Kha aw! An zawh sek sek avangin Lal Isua chu a rawn ding a, Sawi rual ang u, in zingah sual nei lova piangin amah chu deng hmasa rawh se. Sualna nei lo ti ngat se chuan a deng hlum thei tur rual an pung khawm. Sualna nei lo a ti lo a, sual nei lo. An biak Isuan a biak let ve leh ka duh em em chu uire nu sual chauh ni loin an mahnia awm sual an man. Hallelujah! Mahnia awm sual man tur chuan Pathian betu i nih hian a tawk mai lo va, a biak ve thin che a ngai. A nih leh Lalpan tute nge a biak? Tisa dan ni lova thlarau dan zawm thin te hi. Hallelujah! Tisa dan ni lova thlarau dan zawm thin te hi. Kan tawngtai a tawp lo, Lalpan min be let. Hallelujah! Kan ramah Pathian biak let ngai loh tawngtai mi in tam lutuk. Tisa dan zawm chung hian a tawngtai teimak thiam thei a nia. A lam teimak thiam theih. Mahsela tisa dan i zawm tlat chuan teima hle mah la be let tu i nei ngai lo vang a. I fak na in i fak Lalpa a ti che ngai lo vang. Lalpa ti che thin mi piang thar. Lalpan a biak let thin Thim thuneihna lak atanga chhuak i lo nih theih nan tisa dan ni loin thlarau dan zawmna kawngah teimak chhuang che. Hei ka sawi thin a, tisa dan nge ka zawm thlarau dan tih hi ka a sawi sawi a ngai lo. Kan duh zawngah hian a fiah. Kan ngainat zawng, kan duh zawngah hian khawiah nge, khawi dan nge ka zawm tih a fiah tawp. Rawngbung riat chang ngai chhiar chuan imaw, tisa dan awm te chuan tisa lam thil an duh, thlarau dan awm te chuan thlarau lam thil an duh. Hallelujah! Eng dan nge i zawm tih hi i duh zawngah a lang fiah. Ngun takin chik rawh, thu ber ropui ber. Nih duhna hi thlarau lam thil a lo ti sa a ni. Thlarau dan zawmtu Johana chuan, Kei chu lang tur ka ni a, Hallelujah! Ani chu tlatlum tur a ni. Rawngbâwl ho na hian ka ti thin a, thu ber nih duhna, a ber nih duhna kan tam hi chuanin Setana nui, Thlarau Thianghlim a lungngai. Tlawm zawk, pe zawk nih kan ngamna hmunah Thlarau Thianghlim a zalen a. Hallelujah! Setana ve thung chu i pu faia mu thluang deuh hian a tum hmuk. Ka ngun takin. Thlarau danawm te chuan thlarau lam thil an duh. Hmeichhian pasal in neih pawh hian ka sawi thin. Blanket te almera te inchhawm hian a tawk. Pasal chhungkaw chunga roreltu nih tumna, chahbi bawr kawltu nih duhna inchhawm tel chuan i tawnah pasal chhungte luahai. Kha! Van nun i neih a, khawngaih rawngbâwl hna kan thawhna kawngah hian thlarau dan zawmna kawngah teimak chhuah rawh. Chu mi kawnga ke i pen phawt chuan i bia a tawp lo, a be let ang che. Chutianga Lalpa biak let thin ringtu i nih ngat chuan mi fel lohna leh tlin lohna leh that lohna chauh ni loin nangmah awm sual i man fuh ang a. I thlenna hmun apianga malsawmna leh remna a thleng ve ang. Tikhan a pahnihna pawh tawi ten kan duh tawk ang a. A pathumnaah miin a chhe lai siam thatute an tih kan nih theih nan. Sual thihsanna kawnga kan kal a ngai. Sawi rual ang le, Korinth thawn khat. Bung 15. Chang 31, Krista Isua ka chhuanna che u chhalin nitin ka thi thin. Paula hi hnuk chatin a thi a ni lo. Ama awm sual kha a thihsan. Lalpa ropui rawh se. Sual thihsan kan tih thil dang vak a ni lo, a chak leh a duh dan anga taksa ka hman lo kha. Lei leh ka ka hman loh, mit leh beng ka hman lohna kha sual thihsanna. Mak deuh mai chu thi tawh mihring lui ringtu chhunga awm tisa dan kan tih hi maw? Thi tawh tih hi Bible in ziak mahsela nitin nun kawngah hian thawh a hei ngai lo. Chapo ECL rel lem leh titau ver ther ver ve phakar huruai kawmbawl kan tih te hi anmahni tramah chuan thawh an hei lo. Thik thu chhiatna sual te hi thik tur awm ang an awm loh chuan a che lo, a thi hmak. Awna sual pawi aw tur an awm loh chuanin a thi hmak. Chakna sual pawi a remchan loh chuan a thi hmak. Mahse remchang a awm chuan thaw a hei ngai lo. Chuvang nia kei thaw hei lo na zawng hi ka ngaisang lo ka tih thin hi maw. Tisa dan pawh hian thaw hei tlat lo. Chapo na te pawh hi mak deuh asin remchang a awm lo chuan a thi lutuk. Chapo na tur remchang a awm chuan thaw hei lo a tho zak. Chu mi duh dan anga taksa i hman lohna kha sual thihsanna. Ngaihmel pawh hi a remchang leh awm ang deuh, mipa rual awm khawmna a tho ngai lo. Amah Pu Biaksawna tawngkam takin a tuak tam deuh, a model thar deuh. An awm chiah hi chuan kaihthawh hran a ngai lo tho zak. I ni tin nun kawngah an rawn tho leh zak zak dawn. I ka sawi chin a inkhawm paih lohna sual kan tih te pawh inkhawm hun loah chuan a thawk duh reng reng lo. Thawh tan zan te, nilai thawh tan zan, zirtawp zan kan tih te inkhawm paih lohna sual a thawk ngai lo. Inrin zan a rawn nih chiah hian a thawk. A hun hi a hre lutuk. An hun te te ah an rawn tho dawn. Chu mi duh dan anga taksa i hman lohna kha sual thihsanna chu a ni. Chu sual thihsanna kawngah ringtu ke a pen loh phawt chuan van nun ka neih kha bovin che lo mahsela, Pathian leh midang tana rimtui ka ni ngai lo. Aw. Paula nuna ka duh em em chu Korinthon kan bung ni chang 15 ah chhandam mekah te leh boral mekah te chuan Pathian tan Krista rimtui kan ni. Hallelujah! Rim kan tih hi a pawimawh khawp. Nula hmel tha deuh pawh ka uih viau chuan tuman an hnim hnai lo. Kan thianpa na tilawm nula ka uih lutuk ha nawt ngai mang lo hi chu a buaithlak. Kha i ha ah mai an hna ni awm tak a awm teh ui nimin piah tuk a kan me ni hi nimin piah tuk a me helai la bet tlat chuan a chiang lo a ni. Kha. Khing ha nawt ngai lo hmel tha deuh ka uih deuh. Rim ti hmet muk reng reng chu an hmel a tha nupui atana kan duh a kan tlai a nih pawn fimkhur a ngai. Ka hmangaih che min hmangaih em? Aw hmangaih an rawn ti pawn a va lawmawm ve ti a ngai. Ka sawi thin. Kan kohhranah inkhawm paih lo an pung tulh tulh. Kan chanchin tha ruaipuiah chhim paih an pung tulh tulh lo. Inkhawm paih lo an pung tulh tulh. Ruaipui chhim paih an tlem tulh tulh. A vei khawngtute hi kan uih deuh a ni lo maw? Rim a tui tlat lo chuan tuman an hnim hnai paih lo. Mi hla an neih a. A ngaihsate nun a ngheh theih nan nangmah Krista rimtui a len chhuah ngai. Hallelujah! Hei Shadrach, Meshach, Abednego te nunah te hian mawi ka ti em em chu. Nebuchadnezzar-a'n meipuiah a paih a. Meipui kha a sat dan pangngai pawh ni lo, a paih luh dawn khan a leh sar in ti sa ro. Kan thianpa phei chuan a lo va hmu chiang nge maw, an ti sa leh lutuk kha meipui kha a pawnah a sa vek a chhung a vawt daih a ti. Shadrach, Meshach, Abednego te chuan zu khur dur dur. Aw lal ber rawn ti lum deuh teh. Ka maiah an paih lut a. Ka duh em em chu. Meichil tih theihna kha an taksa tana awmze nei lovah Lalpan a siamsak a. A theh lut tu pan a zuk en a, Lo kal teh u, pathum a ni lo mi kan paih. Palian nih khu. An zinga pakhat phei chu Pathian te fapa hmel ang a pu leh nghal. Sual thih sanna kawnga ke i pen hunah nangmah Krista hmel a lang ang. Lalpa rawng rawh se. Shadrach, Meshach, Abednego ka mangin tih ang a ni. Lo chhuak rawh. Ka duh em em chu meipui an paih a, mei rim an nam lo. Hallelujah! Sual kawl chunga sual rim nam lo. Krista rimtui len chhuahna Kristian i lo nih theih nan sual hriatah tawp lovin thihsan ang che. Thutak fate zingah buaithlak deuh mai chu sual hi hrilh belh kan ngai lo, kan bai hat lutuk. Kanan ka crusade tumin an upa i ruih zeuh zeuh ching biar mai mai chu sual ni lo ti deuh thin a. Ka ka pu sual hi hrilh bel i la ngai em tih a ngai lo ngai lo. Ka ren em lutuk a. Chuti ni chuan enge i mamawh ber nia ka i hriat ka ti. A huatna hi ka mamawh. A huatna hi ka mamawh ti. Hei chu Pathian duh zawng, hei chu Pathian huat zawng, hei chu sual, hei chu tha tih hi chu hrilh belh ngai lovin kan bel. Buaithlak em em chu a huatna kan tla cham. Kan thihsan ngai lo. Chuti chung chuan kei chu Pathian ka ṭih khawp a. A teuh lo lutuk thuah sarih ei ei riat a ni. Bible hi chik rawh, sual hria hi Pathian ṭih a ti lo. A hawtu hi Lalpan amah ṭihtu a puang chauh. Thufing bung riat chang 13 ah Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni. Kei ka ti thin a, huat loh tur hua, huat tur haw lo kan tih mi ngeiawm an nia. Ka sawi thin a kan vengah khian Raipuar thil hua, naupai thil huai ka hre ve teuh a, zarpui tluk a haw mak ka hre lo va. Ani chu an pa pa ke zungpui kha haw tlat ni. Pasal chhungte tan ngeiawm. Vanlalsailoa sak thin hla pakhat ka duh em em chu Sual haw lo mualpho hlau mai ringtu chu tih boralin an awm ang. Hriatah tawp lovin thihsan rawh. Sual thihsan kan tih tak takah chuan Pathian tih tur a ni lo, Pathian avanga i tih tur. Infiah theih nan ten kan sawi lawk ang e. Hmeichhian pasal in neih chiah a, zing thawh a ei rawngbawl khi in pasal tih tur ni loin pasal in neih avanga in tih tur. Pasal nei a zing dar riat a in thawh phei zel kha chuan tih ngaihna awm lo. In hma bak chu Greek tawng takin maluai bukhawn a ni ta ni. Hei thil reh reh nihna in a ken tel kan tih tur thil a awm a maw? Police nihna in a ken tel chu duty a nia. Traffic nihna in a ken tel chu prip prip lo tih kha a ni. Nurse nihna in a ken tel tlat chu mi mawng hlim a vih zawk. Krista neitu i nih avanga i tih tur hi a awm. Lalpa ropui rawh se. Keini chu sual thihsan tura lehzel pawh Pathian tihtir kan tum a, ani tan thihsan a ngai lo. Nangmah tan a ngai. Vangkai nan ni lovin a chhe lai siam thatu an tih i nih theih nan. Sual thihsan hi ka sawi thin a, a thihsan dawn lai tak hi a harh lai a nia. Thihsan ila hlim nuam a lo thleng. Thlarau lam thil leh lei lam thil a in an loh na em chu lei lam thil chu tih dawn hian a nuam. Nupui neih dawn bawr vel te hi nuam. A nia lo. Thil hi a ni deuh hi sawi zel tur. A ni mang lo sawi sawi ai chuan. Thlarau lam thil reng reng tih dawn a nuam awm ngai lo. A paih awm lo, a phur awm lo. Mahsela ti ila nuam a lo thleng a, hlimna a lo thleng. Sual thihsanna kawnga kal ringtu inchhir ka hre ngai lo hrim hrim. Khaile, a ni leh eng sual nge kan thihsan ang? Tawi pakhatna chuan, pakhatna chuan, a pakhatna chuan, Kha mahni inhmangaihna leh inkhawngaihna sual kan ramah pawi em em chu chanchin tha hmangaihtu aiin chanchin tha hmanga mahni inhmangaih Lalpa hmangaihtu aiin Pathian hming hmanga mahni inhmangaih kan tam lutuk. Chu chuan khawtlang a tichhia, fellowship a tichhia. I ka sawi thin. Lo inkhawngaih ve vak duh suh. Lalpan a khawngaihna che i tan a tawk. Mahni inkhawngaih, inhmangaihna sual ka thihsan phal hmun apiang a, Pathian min hmangaihna leh min khawngaihna hi kan hmu fiah thin. Hallelujah! Hla siamtu in hriat chian leh zual chei ka va duh em? I hmangaihna leh khawngaihna te hi hre chiang ila nang ka bosan lovang che. Pathian khawngaihna hre chiangtu a thu thluang ngai lo. Lalpa ropui rawh se. Pathian hmangaihna hre chiangtu Pathian tan a engmah a ui tawh ngai lo. Tun tumah pawh ringtu ui kawm a tlukpui kha enge kha? A fir kawm. Ringtu ui kawm, fir kawm. Neih thil chu sawi loh taksa tak ngial pawh Pathian tan a pe phal lo. Awrawl tak ngial pawh Pathian tan a pe phal lo. Ringtu hmuk hmak lo. Lua la lo. Pathian khawngaihna leh hmangaihna i hriatchianna tur, i hriatchian, i hmuhfiahna tur daltu chu i lo inkhawngaih vena leh i inhmangaihna kha a ni. Mahni inkhawngaihna, mahni inhmangaihna sual laka thihsan rawh. Pathian khawngaihna hi chiang lehzualin Lalpan a hriattir ang che. Pathian hmangaihna leh hi fiah lehzualin Lalpan a hmuhtir ang che. I hmuhfiah, i hriatchian tak tak chuan Hmangaihtu che Pathian tanah hian ui i nei tawh ngai lovang. Zaninah pawh hian buaithlak deuh mai chu in nun khawng dat thu a chu vek. Hmm. Hmm. Eng emaw mai mai sawi nan ai chuan Amen Hallelujah nan hian ren lovin i awrawl hmang rawh. Chu chu Isai 58 chang khatah sawi rual ang le. Ring takin au rawh, inrem suh, tawt rawt angin i aw chhuah tuar tuar rawh. Bikin nu ho ngat phei chu pasal fanau te vin leh hlawkna tan aw rawl in neih that hlawm nen. Pa lamin thenawm ten min hriang tih hlavin lung nih vak loh pawh ti reng suh, ti reng suh, sawi teh thenawm ten hriang. Duh leh hre rawh se ka pai. Khatiang atana ren lova aw rawl hman ai chuan Amen Hallelujah Pathian fak leh chawimaw nan ren lovin i aw hmang rawh. Pa lam pawh ni se nupui fanau te mawng hlap ben na atan kan kut a ran teh lo. Pathian fak leh chawimawi nan ve thung chuan a che hlei thei lo. Tak takah chuan Pathianin amah fak min phalsak ngawt pawh hi kan Khawngaihna a ni. Min fak tur chuan BH-in hmeltha pian nalh chung chauh chuan min fak rawh se ti se kan founder chawp hian kan tling dawn lo. Kan founder te en en rul a, a mit a ching emaw tih hian a lo meng ve a. Pathianin amah faktu tur a duh tui lo hi kan vanneihna a nia. Hmeltha zet zawt pian dik deuh zak lo chuan min fak suh se, ti se. A kei hi ka tling emaw tawk a nia. Ka hmelthat dan hi in hrethiam lo lo. Tumah hi a va ti buai lem lo. Thatna a ni. Tuna i nih dan ang ang mai amah faktu atana Lalpan a duh che hi khawngaih leh chhawnna a ni. Ila tinge phu lo rawngbâwl hna Lalpan i thawh a phalsak chung che i kut i lo rem. Ai mual ho ngat phei chu kul chau khawpin lei chin phur paih alawm. Kul chau khawp a lam tur. Lei lam thil sawi nan leh tihna atana engmah rem lova au hmang thlan tla zawih zawih khawpa khawvel thil ti paih. Pathian fang leh chawimawi nan ve tung chuan i ṭam chawl in an in an amen te pawhin amen. Inrem suh. Tawtawrawt angin i aw chhuah tuar tuar rawh. Chu mi kawnga ke i pen hun apiangah i nun hmututen a chhe lai siam thatu an ti ang che. Thu kan sawi Lalpan mal min sawm sak rawh se.